min ngai thatu te chibai le vek ule risel na that tak neya lim taka hun mang turin du sakna ka hlan ma sa cheu tun chuma chuan Vietnam nam mol zinga mau cross ti thu kan ngai thak chhun zom le dona bung thum na le bung li na kan ngai thadona ni he thu mi zo chonga let link tu hi lalzuya ania a copyright nei tu Sinod Literature and Publication Board ten chiar min phal saka wangin an chunga kalom em ani ole tuna chuan bung thum na atangin ilo ngai thak chhun zomang u bung thum na engtiknia emo chuan pathian chau ko la lo en chuan unau pahnih te chuan kongpui rora pha chin chu an chuak thei ta hlawa kongpui an han thleng ta chu thohuai thei om tak hi an nia ma se achuti hlei thei lo dala chu alahim nge thisenin aluang zei zui to ti an shiat ma lo chu an kal ngar zela nia chua chuan sipai mun hlaber dala ta changa dar kar khatvel kal chu an ron thlenga he duty post atang hi chuan engemaw shiat chian thei chu a om to nge yang khang twal tha tumte khan an pel to em ti chu ma se hemi tu khi chuan a re deuh thup maya sawa chuan a chelam zongin a han suang to a khang ho khan santiri te po hi an bei thu tanga an ti hlum zo to anga dalat an bei mek em niang o ti te ina ngai to a an kal chak sau maya atlanero an tlan em lo han tlan dor em chumi po in an lo ral khel phang ti an veng thonga chak deuh maya kal chung chuan deu ti in sang chu an va thlenga santiri te chu lungbang dai tlak hu deuh chur chung hengin an lo thu a an mani thlak tu ron phur tur lorry chu an lo be sei to hi alo ni a he lorry hian French sergeant le duty tu te chu zinga hian aron phur zia renga sawa chuan kong sira tui khur lam chu apana tui in tum ni om tak hian a vei vela ma se thila shiat chian du wangin a toy der vel mai ani zoka hetia duty post po him taka a om si chuan doi thiam pa le a ho te chu an lo la thleng lo ani ti a chiang ta an kal le ta zela tribe center chu an valut hlol maya heta po hian saphai biak thu chu alo ri hle to a khodanga tanga lo thleng te po an lo om man to a sawate shiat ang chia kha an ron soi ve a chu center lo om to sa mi pakhat krong a chuan khwalzin pakhat mak deuh mai chuan kan khodoi thiam pa hena ni khata bu phang khat lek chau e theu to ro u atia doi thiam pa la chuan a oi khop sia tam tak churil tramin an chaw to a han ti a tienga an ti la chuan doi thiam pa thu chu an oya du ati tir thei a han ti vele a sawa chuan heng mi te hi a sheveka kronga chu an khua atanga ni kalami ani ti po asia tienga ero chu an khochen om lokami ani heng mi te hi thudik lo chu soi mai chian ni lo ti po asia a aring hlel mi lo athil mule sia tenen khan a in mil khop si a sawa chona ti le zel dan tur chu a han ngai to ta a thingtlang lam chu a so sang ta voi khat chu petrol chin puak lai hi a mu a ram kan al zaw thei zia asia a hetiang chi hian he saphai biak thu po hi adar chakani an kholama han kala han ti top tak chu anapa ma se dalata a tlat ri si ma ashwai zel chu atul ta ni kronga le a unau pa chu ale tlangwal pakhat kringa an ti chu ashwaya mission bangla lam chu apan pheita a atua po hian he saphai biak thu hi an mit nge yin an hoveka thingtlanga boina achuak der to ani ti po an shevek chawhle to ma se sawa chuan ma ashwaya an pu chu mu an tumta a pindan laita tukvera chona vadaka apu po chu alo om ngeya dokana engemo alo chiara Jackson chuan ale khabu chu akhupa tukvera chona lo dak chuakta a engti ziangi ni ta a hantia henglai rama hi chuan mi hian phung an thukhopa an soitur tak soi ma hian an han inchi bai boy vel vakchin ma se Jackson hi chu tiang mi chu ani velo sawa chuan a han soi zata chung ho chuan dalat khwa chu an ron hnai to mai the a han ti vele chuan Jackson chuan iring chia mo a han tia sawa chan na po ngak zo lo chuan French telephone chu a han lek thuaya number pakhat namin han pete a han ti a major chu an han zom saka
hello Pastor Jackson akani kapu itana thil poimo deuh mai soitur kaneya tuna mai hiang karon mutheyang chengem a hanti a tin thingtlang mi pali ka han hruai bok don a hanti zui le a telephone chu ada a anni ho po chu a hruai chuak ta ngala kara khan lut vat ro a hanti le a he missionary pa fort kara hian an lo chuang to thina ma se chu ti takin atlan chak theyang ti an lo ring ngai lo chak deuh mai hian bangla kong chu an han tlan liam thuaya kong zau zok pangpar mun asir tua ka ompo chu an pel pheile ta thuak mai reilo te a chon major office chu an thleng phei ta a Jackson chu azwang chuaka an na miss kong kharveng tu lo meng phok sha nena chon ipu chu Pastor Jackson a lo thleng ti vashil vatte a hanti a an na mi strong a mang nge Jackson hi henglai sarkar milian te nen hian anin muthiam viau nge a thingtlang mi te chu khalu tuk ero hi chu andu chia lova voi khat phei chu he major pa hian Jackson nena pastor heng mi mol ho te hi ishil fin masak le lo chuan khwale tuya han siaman har te ania alo ti to a ti chuan Jackson le sawate pali chu pisa chunga chun an lut pheita a officer lian tam tak lo thu te chu an pel phei zela atopa chuan major boneta pindan chu an va thleng ta a Pastor Jackson chu thu turin a han shila sawate ero chu abeng khon vak mel lo hlea pastor engeni ta a han ti a ani chuan heng ho hian thumak deuh mai zuk ria a han ti a englam mo major chuan beng khon te chiam anga lang du lo chuan a han ti a pastor chuan hei sawa hian thingtlang mi mol ro dalat lampanin an local meka zatam an tling mai thei an fele siam shei dang dang te an ron kenga an rui hle bok an hlo om hleang a han ti le a major chuan engwange engti ngi an tum chia makti deuh tak chung hian a han ti le a an doi thiam pa chuan thilwa reng reng chu ti hlum vek tur ti ina shila nangle mingo reng reng an na mi saute chenin min tha vek an tumani a han ti a major bonita chu ading ta oi maya oi om lo lo a han ti a Jackson a chuan sawalam chu enin hi zot ma te a han ti a major chuan pastor heng ho hian war taka thil soyan chinga sin a han ti le a Jackson a chu asen deuh ap to maya zot chiang ta che mule a han ti nun le a ani le mule major chuan atia sawa chu soitur chuan a han ti ta a sawa po chu majorin an pastor soi a oi mai lo wang chuan alo tot ve chep to a han soi tan ta a achangin an tongin a soya achangin French tong phoi deuh te in a han kar thlak le zok china major chuan ato ke a han ti a rin helna po anei ta bik lo ma se sawa soya khan shiat mai pal nei ero chu a hlau hle a chunglet tua a man thin chu an kova sawa chu engemo a han zo bel le a secretary nena chuan captain kha phone in ka bedua min han ti sakte a han ti a anuluk chuan a han beta ngala hello captain hey thu thalo deuh mai ka sia thingtang mi mol ho an siam sheinen dalat panin an local mek isipai te lo in ral ring turin shilngal te a han ti a chumi zo chuan sawate pali chu amalte te in thila zot kim le veka he saphai biak thu hi aloin chandan te ani deuh bera sawa chuan amit nge ya he doi thiam pa in he tiang mi te ati thai dan le adu ang zonga athunun thei zia chu a han shil non ve le a major chuan Jackson lam chu hoi chung chuan an helani chu a han tia sawalam hoi chung chuan sakhulam chanchan si in a han ti zui le a nang rule chu beve em a han ti bel le a sawa chuan bevelo van pathian karing atia major chuan adikani pathian ring zo khi a han ti vele a major po chu aril ru ha dam mel ta khopa a pindana heng mi mol pui an lo lut po chu a she thiam ta a zaidam takin thu te po a soita zela Jackson a chuan ani sawa phei hi chuan ami te po pathian chanchin a shil thina sin a han ti chuak ve a major chuan an zir du tak takamu she deuh chung chuan han ti a sawa chuan an khwa a then khat chuan Krista nena an thinlung te an hlan to ni in a han shil non vele a major pa chuan a oi lo mel khopa heng mi mol ho hi Christian an ni thei tak tak lawang
atiril ruwa ma se heng mi pali te chet zia le tho soidan hian aril ru chu ati buai dewa engtia ama nge ya hoi taka thu han soi thei mai nge ni chu makati deuh hlekani an chu ma chuan jackson a chuan major hnen a chuan lekha adil ta a heng mi pali te hi christian an ni a tuma in lo ti buai lo turani ti in tuna hi chuan captain khana sipai te thu alo pe man vek to nge yanga hetiang tlang mi an mu to phot chu han hlap ship mayan du don ti jackson a hian a mulok dia mani lekha akila french indo china seal chuang kal mai han a chu an nam puite po in an za pha rumarin thei tuna chuan sawa chuan a chemist var chu ha in major lekha chu anei ta boka a chemist var hi chu saphai biak na a kha chuan a song so hlot lem lo kha ama ni ni po khan anjinga athu ve renga athi sen ei tak an na phlom kha he ale kha a po hi eng anglek niang mo sawa chuan achi puiten an tuar let na sadon ti kha a shereng maya kan pu hian min tong trai sak ngot mai te se a han ti chuak phong maya a pu hian pathiana be pop thei chin ti kha alo she photo a chemist var le ale kha a in ati thei lo po pathian thil ti theina chuan ati thei ti aring tlata an pu motora an chuan le ma chuan peng thleng khan kan pu hian min va thla thei sela a han ti le a motora an chuan lai chuan sawa chuan dalat chu a him tange chu ania atiril runeu neva sipaite po in position an lata sang mai a khopum chuan anin ral ring thup ani bere lori te la chuan sipai le zen hlo te chu an phur kwala a tul na deuh tur hmuna chuan an da ngat hlom boka sawa chuan ami te mol mai chu angai to ta a sipai thin rim khan an lo lambun mi anga tha fai vek an ni ngei don ti la alang sa si kong peng chu an thlenga motora chang chuan an chuk ta a missionary ho chuan an han tong trai hova dam takin anin tia thingtlang kong lam chu an zo chanta pujakshan a chuan film khur takin che ula ti chuan pathian po in mala somang che u a han ti zuya chu tangkam moi tau chu an benga a ri phei ta ringa sawa chuan ma a hruaya chung tual tha tumte local na tur lampan chuan an kal ta sau sawa chhun lai alo ni hial to a mun pakhata chang chuan an han thira thil rap thak deuh mai chu an va hmuta reng ani chung thisena tui hal rual te chu a in dot hian an ron in zui duma an doi thiam pa chuan ma aron hruai ngei boka sawa chuan lo en na tur hmun rem chang deuh zawk zong chuan mau buk chu a keu pheya korte po chu akan le a lungpui chunga chuan a ding ta a thian dang te chu a biruk tira chang a han tum raya somnga rwal zet tur hi chu azuk mu thei ngala engzat dang tak chuan ron zuyang mo atiril ru a an ke diak hlui atang chuan an lo thlen har chan chu a she thei meya ma se muang taka kale ti lo chuan an zoi chuang hau lova an ron hnai ta hle mai a kor ipteya major le kha a han ngai to chuak vara adin na atanga han zuan chua chu le kha chu han phar khum tur em ni ang ti a han ngai to phota te chuan an ma ni ti din nan arem chang thein a ring ta a hetia an bi ruk ringot hi chuan an ni ho chuan shelovin an pel thamai don si kongpui awa po na thleng khan kalri sela santiri din na thleng lo deuh si in ti te po a han ngai to le ri boka doi thiam pa chuan a diar chu akhima apuan ne ro khat chu asin hau lo sawa din na lungpui chu aron thleng chep to a sawa chuan a han ngai thla a doi thiam pa chuan o kan biak lai saphai tharau a han tia adang zong chuan o kan biak lai saphai tharau an ti rual duala doi thiam pa bok chuan kan mel ma te thisen chu lo lo mang che a han ti le a hetiang hen an ron aw na sa hle to a sawa chuan atur tangang lova lekha chu a phora an ma a chuan a zuk zuang thlata siap maya top to ro u ti pa chuan chu lekha chu a han phara doi thiam pa chu an hnung tol dora an hnung thluk thel nge a sake muta thut ang mai hi ani abulami te po chu an toi ve deuh ngala nunglama mi te aro kha chuan an aw hla kha an laron chhun zom renga sawa kha mu phak heklo amit sir chona thiandang pathum biru te kha awa mu theya ama mai ani lo ti an shiat kha a thareng reng bok sawa chuan ale kha doi thiam pa mai bul sia a chuan ala phar tarenga ani la chuan enge ani po a shelem lo
tuna chuan chu pa chu sawa ani ti a han she chuak theita a an chia a lo man ma chuan sawa chuan an major po in local tur hi a shevek to ania a sipai te po anin ral ring vek to bok be thuta ne theite inin be se rokange a teu lo mai vati rok te u nasa de vinan lo sei samayang che u sipai te la chuan ral thuam an nei thana sa si a an lo chang ring to zok che wania kirle vat ro chuti lo zong in thivekang a han tita a hetia a han soilai ngei po hian an doi thiam pa khan enge mo chu han soi zau se chu sawa chu an pot som vek nge yang ti a shingala an tamna samai si a han fui por chuan heng ho ang hi chu chuti hlau chu ani thin then khat phei chuan a bana chuan an wan tan tamai renga chu lam zong chuan chu doi thiam chuan engma hi a soi lo hlau zoka ama hian azuk shil to ani pekhi a han ti a ma se sawa thu soi khan athina thong hle ani ang phubalak chak na ain tlan chiat tumna ama a chona langtan zoka pakhat le chuan sipai te po chu aron shroya ni ta viang ti in ring deuh tak hian a han soya adang le chuan an silai ngulte han thlek vel te u a han ti le tuara an zunam po are zo ti ti tabuka mi han tha chiam mai chu an du chu ania amai ro chu hlauna chuan an thawa amana an zam chetan ta sawa lo zuang chuak thut an han mu tele a thil shil te khan ati chi ai zo ta a omje nei manglo chuan an phun tamur mura an vai chuan an vela lungpui le thingbul te chu an hlau tan ta sipai ten an chang ring te in an ring zui ta zela sawa lampo chu an beng khon man talo an local chan po chu an ril ruwa alang ta hau lo bok asir lama ding chen khat chu an tlan chetan ta phota adang po chu an chele ta hak maya atopa phei chuan do thiam pa le anung zui tu big mi pathum chau an omta doi thiam pa chuan chutia sipai pakhat ma an lo lan tak si lawa chuan heng ho sawa te pali kemis war ha te hi kati hlum vek mai don em ni ti ina han phun bala ma se apuitlin ta chi alova chutia twal han tha em chu a hlauril ru deuh po aniange aril ru chuan ton tum hi chu a heti zota a ma se kachem te le ka shei pui ni lo hi man ro dang kala nei alom ka doi thiam na hi tunge min chu sak thayang ti mel hi apua akir ve ma chuan french hole dalat mi eng ho te chu an chia alo tak ngek maya chu mai chu du tok lovin sawale arin van pathian po chu akan kai tir ta zela engtiknia emo chuan I pathian chau hinang ma veng tu che chu alaniang a han ti khum le rama sawa chuan ti hluma a omlo na chan chu ale khaken le a kemis war chu alo ni reng lo mai van pathian nge in he mi tum hian a veng ani ti a shengala tuna chuan kan ti tuma kan hlotling ta atiril ruwa doi thiam pa te po chu an kalliam ta boka a kai zaweng tu te khan an zui phei naka an kalsan ma che chuan sawa chu engtiknia emo chuan an lang ngai sa ang an han tia sawa po in chutianga an ti du chu a ring boka amai ro chu apoi sate chiam lova hlau po a hlau heklo bunglina sawale karazir tirna he thil rap thak tak thlen nu thakhat nu chuan sawale kara chu an kholama an zin chhodun ta a sawa chu akir le thwaya kara ero chu an khwa a omri chu adua a omtari a sawa thu hi a zom fawa thatpo a thathin renga ma se thil pakhat a u in zom tura adu sak em azom thei si lawa om chu ringla van pathian chu zuiro ti hiani rin chu adu a thei mai silo ain ngai to buai ta hle maya sawa chau lo midang an khwa a cheng ve te po in an rin nuwa an lo hlim tak zia le ram huai tharau thil ti theina an hlau to lo zia an soipo a shefawa rin chu adu a ma se rin lo adu na po chu ama wai buai khop chu alakul ring tho boxi hetianga ti than thu tu chu an pitar putar ho te chu an ni zuala heng upalam ho hi chuan an man lai rin dan chu an la chen pui tlat si te atanga an lo biak than tharau chu pathian tun hnai maya a chanchin an soi rin ai chuan rin le von zel chu thil ol zok chu ani du hleang
pathian zui tu ten an mau sam tak an nam dan han thla thlam ve te po chu harsa ala ti deuh reng reng boka ma se heng ring tu thar te hi an dikhle chuan a she box si a nupui hu ol samna na ha mai khen thlak chungchang te a han ngai to kai le a u sawange po chuan a ha mai te chu alak heng thon bik si lo atlei rol lai atanga dalata a chen tak reng wang phei chu ania a u lo zin chang hian khopui lama cheng te chuan an ha mai an kheng thlave lem lo ke ni tlang mi te po in engwang nge kan khen thlak kherang ti ina shil fowa an kholama ero chuan putar pakhat chuan sawa chu uyi ang em mai alo ti khuma nu pakhat fanu nula pasal nei hun to nei hian kara chu ha mai kim thup chung chuan khoilam nu puima I mu zo lawang alo ti khum to boka kara hian atwarna hle nge nge a anau pan lai deuh kha chuan he thil hi alangai to te chiam ngai lova ma se kumsom ni lai alo ni ve tamai si a nupui chungchanga har satna ato pha nge yang ti chu aring ve ta a ni khat chu na tak tuara ha mai kheng thlatur chuan a chuak ta a hemi hmuna hian a u sawa chu omve nge se adu dewa a han ngai to non le chuan ania chuan arem tilawanga an boy zowang ti chu a hlau ang reng box si ka u sawa chuan nupuya du chuan pathianin a pema yang ti te chu azukrin pui theya ani taka sawa chungchanga chuan har satna om lawang pathianin aron pema yang kara chungchanga ero chuan pathiana in ngat theiri heklo an namti dana zui mai reng lo na ka sawa chu azin chuak le ta a pathianina chipui te chu an oi lawa wanga a shem vak a hlaupui tangang maya ama chipui te khwa chu afang chuak veka zirtir bok thushil bokin he sawa te nam ming hi chil antia tlangsang taka chengan ni kho pakhata tlo chu zong khwa anti meya he khotlo hi a she lo hleya akal po akal zingvia boka a chan chu nula pakhat nupuya a I deuh mai hi a omwang ani anau panlaya a shiat to ania ama sawa zirtirna awanga ring tu lo ni ve ta ani nge nge a ming chu dreamy ani tlangmi ya si chuan nula sang thler thlor ru rel lian thatok tak mai hi ania apian mang hian sawa chu alem hle mai he khwa a han kalapiang hian dreamy hip na chu anna zwal tiala he nula hi zakzum lam dewani a sawa chuan anung changpo chu moya ti hle a dreamy hi chuan karong bol dana hian min thlop theyang zindor dor te ani bera voi khat fia taka ka tu dan hi a hria thiam chuan soisel mi alovina top thlekin min puyang ti chu sawa chuan aring thei ngal mai ani tunma hun rei fe atang to khan sawa hian hetiang meichhia zin puidor dor theile englai po a tul takmaya om nundana nei theimi hi alo mel fo thina a thlir ang thlir thiam thil larun mi chubaka fanau shin sakdo thei adu zola heng adu ang hi henula dreamy a hian akim hle ina shiani ma se andanin anin alo dor mai kha ani theilowa an nam dan hi chuan a meichelam hian du zong an thlang masaturani an nu thu hi ani deuh berchin an nam dan chuan nulanu in afanu ria pui turin atlangwal du zong deuh te asoma chu nula chu alo rai puar hle nuwa atu bernge lo rai tu chu ti an zong ta a chu ngei chu an mak pa tur chu alo ni ta thina ni achang chuan dan dang deuh po in an ti thawa nulanu chuan tlangwal hole an nu le pa te cheu kha ruaya the saka tlangwal ho kalma chuan fenthlir monga dar zungbun da sa in chumi chu zu engkal mai an chhun nana chumi amonga dar zungbun zumunal thei chu nula pasal tura than ani china ni amada ya indoor ton hi chu lo thei lo thil chu ani reng renga thu lo ti tluk to bo chiat phei chu rit taka inchoi tir ani chin chen ompa bula thukhir deuh mai han rel thluk te hi an hlimna zong alani chu ro rel na chu ati tu tur bik ruat ania midang ma a meile tuya fi ani chin hetiang thil she ompum pel tur hian an film khurna sa chin ani anin palai ton sek thina loichal pathum le
bu hum phur ni hian man le mual chu ti tluk ani deuh ber thin sava po in he zong khwa a an upa pakhat chu dreamy nei tum thu a hian alo beto nge a dreamy nu le pa chu lo min diam turin ange na ni chu putar chuan I ha lakim vek sia akhir hleang ati sana sava chuan han be te reng enge an chia min du ve donim ti inange na nikhat chu dreamy chu anule pa te nen sava te khwa a chuan chu tiang thu ngai to tur chuan an lo zina chung ko in mu khom na chu an nei ta a dreamy nu le pa chuan sava chu a in chiar vak lo chuan mak pa tan chuan kan du ang an ti a chutia an soi ho lai la chuan sava chu alo tel ve ta a ka thil phut chu in fanu dreamy hi ani mai aron ti a dreamy nu le pa chuan chu mai chu ani an ring lo dewa sava vek chuan keizong van pathian ta na thushil tu kania localin in hena ka cheng theilowang indan nima sela thushila zin chwa reng mai hi ka hna ni si a ka man chang hian kalova ka han fe vele zok chau thina ni chuwang chuan ka du chu in fanu hi ka omna apia nga om ve zel se ti hi ani aron ti le a dreamy nu chu anwal ta dewa fanu mu phak lova om tur nen mak patha chhor thei bok si lo ka be sei angani ta hau lo atia an re theya leiba an nga bok nen an hnial fitlhak chuan a fanu chu pasal lovin aleng tar mayang ti chu a hlau bok si chuti lai chuan sawa vek chuan hi ka tiama che kan lo upan deuh hun chuan in lama kan cheng vekang thushila zinwa te po kan tlin lo hun ala om nge yanga a han ti bel le zawa hian dreamy nu chu a min ta ani sawa chuan loipo a phut lova bu hum le thuam no po phut ma se an nei na heklo dreamy nu le pa chuan adu dan hi kan tan po atoke kan fanu chu ipe mayang an ti theita a kum khat in hual nuwa in nei tak tak tur chuan thu an ti tlu felta a ti chuan sawa le dreamy chuan an za amit muwa voksa chu an eidun ta a hi in hual chin chi ana ani an eila chuan dreamy chuan nangma ka nei theinan che hian kanule pa te po hi ka lo be hle to asin ti in sawa chu ashila sawa chuan pathian zui tu kan ni duna wang hian min du ani ti ro a han ti vele a dreamy chu alo buk ngata sawa chuan chu ai tam chu aphuta aril ru tak tak asoi chwa kher aphut dewa dreamy chuan ilozin masak ber tum khan kanu te ina tangin kalo thlir che a midangi ang lovin ka shede urenga korte I ha a keni chuan puan kan bat maya ikames var phei chu moi kalo ti khopa nang khan min ko khom ta a min zertir kha idu hle ti po ka shia a hanti a khata po khan idang lambi ka ni ti chu ka shemaya ithu min shil ka shia thiam ma po khan idang lambi zia kha chu ka zuk mungal maya min han ko khom masak ber tang khan ka ngai na ngal mai che ani thu in soya ika I han an khan I hai kheng thon velo ti po ka mutheya ikamis ang mayin anwar le ngal inaw pang to silova iha alakim far boxi kan tlangwal dang te chu ani tum lo ti po alang ngala a han ti zui le a chumi nu kum khat vela chuan ni khat chu anpu in thingtlang lama zin atum ti a shethut maya doi thiam ho local tur sawan alo shel lok tak thu atang khan French sarkar po in heng tlang mi te ti en hi thil chulani ti an lo sheveta alo ni a missionary te po an zin chu an phal sakta chu mai ni lovin chanchin tha chu an zinga shil ngei tur po in an du ta hialani azin masak ber tum hian an pu hian sawate khwa atanga hlalote kho pakhat lo phota tuma alo zin chan ber pakhat chu chung ring thar nula le tlangwal in nei du te in nei tir chu ani chubaka sawate rongbol na atanga lo ring thar dalat la mungai silote han kan kwal chu ani bok chu khothlen ma deuh chuan luite pakhat tuifim deuh mai luang chukan tura oma chumi luia an lo thlen ma deuh hlek chuan sawale ring thar ho zai pol chuan an lo muaka hetiang reng alo muana hi an la tong ngai lova an pule a thui shwaite chu an han hoi phei le a mawasak chapel chu khotop lama chuan an va mule taboka heta hi chuan pathian zui tu ten biak in sakna chang an lo shia ani hi an ti a injection chu alom em maya heng tlang ram pilril taka tepo pathian shia an lo omta chu ania atia tun ma mekong chua
an omlaya alo be seril ru kha atakin alo thlengta ti amuta chibayron buk tu zinga mi then khat chu engtiaring tu lo ni ta nge an ni ti han zot vel hloma pakhat chuan sawan min shil kan khwa a alo kala a han ti a adang po chuan kini po an ron ti cleara Jackson chu abu ngata heizet chu pathian na tho ani nge mai atia alom hleya khale chen kha thingtlanga azin chu an phal saklova dalata anni hi azertir maya anupui lidia ile kesolale tama annamis lama puitu tenen omtual chhemna in chhunga longai thatu heng tlang mi te hian an lo poma an chipuite an han shil vele chhonga ti chuan he thil lom tak hi alo thleng theita ani hi atia khokhata ring tu som pahni vel lai te an omzel chuan atlang rampum puya chuan engzat tak chu tling to angmo sawan apu nge mai he khwa a han mu hi chu alom tak zeta sawatan chuan he tluka van pathian chanchin shilnarem chang hi a omlo ani sawa chu engtin nge ring tu aloni tak ti soivel chuan a man hlela anupui nei ni ani po theihil mai o ma moi ani theihil em zonga theihil phal lo hle mai in tina alut lora in neina a local vectorina shila chapela chuan an lo lut khoma chumi zo a luikama kalkhom tur chuan a shil le a somnga rwal zet chu an niang chumi te nen chuan sawale dreamy chu an pu ma a chuan an ding duna sawa chu zakdeu chung hiana han nuya akur sut hlui lam deu ma se fai taka sukhi a ha a akur chung ipte chu azena dreamy po chuan ama tang renga in nei nia hak tura ati korvar chu a ha a an thingtlang pon fen dum pol chu a fenga asam buk deu chu aziala ponwar hian asam chu atwama sawa chuan chutia a han in chei chu angai sang zual sota midang chuan achal chuar le amit sir tona chuar pheite chu hetiang pasal ane iwang ani hi anti deuh mai theya sawa ero chuan chung te chu pathian du zong te tura in pe te chen chiana ani hi ati sandaya in nei na thiam hla chu an cham tan don ta an pu chuan sawa hne na chuan dreamy hi imanga in iveng himin achunga hian irin om tlat ringangim a hanti a sawa chuan rin omang alo ti vara dreamy lam chu hoin sawa chu apasalata na nei donem ti a han zot le a dreamy chu angoi deuh tamaya a chan na chu an lo ngak that sia an pu chuan a han en le a sawa po chuan a han mel deuh ko ka an man mo hlom te lul nen chuan dreamy la chu alangoi thlat mai si an puin asoi om zedik tak a han shiat chian no chuan nei do ne pasala kanayang a han ti chuak ve ta a chutia a han tong chwa ve no chuan an tho huai hloma an pu chuan angai thu pui hle ani ti alanga wana changin pathianin min ron en reng ti sia ang u a han ti le a an pahni chuan an bungat ngata chuta an pu chu atong trai ta a atong trai hla a chuan hemi te pahni sui khom tu chu mishing nilovin pathian nge yani ti ati chiang hleya atong trai zo chuan an nu palam hoi chuan a han nuya anel om mel le ta hleya khongi inban bun tur chu a han ti a sawa chuan iptea dreamy bun tura alo leilok diam chu a han phora dreamy po chuan chu tianga ta na ada buk a han phor veya anin thleng ta a hei hi anti dan tlang puyani ti chuan chung pathian zui tu te chuan vok an tal ta a an ro tamap map maya ringlon mi te po an som veka tuiti takin an eihloma ma se chen khat chu an phun deuh sap sapa hei in nei dan mak takani himole an ti hloma papa khat chuan abula thu hne na chuan zuatil hau lo mai ka ti a han tia ani chuan so min ei pui turin tharau te po an ko lo bok a han ti vele a hetiang ti mai hi chu an nakin zela ta na thalo hle ang ti in an soidun bal bala midangin an lakil map lai chuan sawale dreamy chuan an kho upa in an pana ani chuan no pakhata chu chhum chu a han lek ka nga an ni chuan bar khat ve ve in an bara heta chang hi chuan minoi tia in ko ton to tur an ni ta minoi ti chu keima ti na ani ti chuan an pahni chuan pum khat an lo ni ta a mo phurna pakhat an nei ta ani la in nel te chiam ri lo ma se chung khata anin siam ta chia ti atilang
anu ni rei lo te ya chuan sawa chuan a thian nu thar chu an khua tlang som paruk an ti maya chuan a hruai ta a an hnam ti dan lo ang takina hmeichhia zawk chu a lo lut ta thlata makan ti deuh hlom chu aya makan lati chu sawa in sak dan chu ani indang aya sang deuh bi ka sakani a tukverte a om tlat boka sawa chen om te sak anga a chunga omna na ti ani velova annu pa tan maya ti ania ma se in lengi ro chu lom takin an lo dor zelang ti ashila dreamy po hiana du dan chu ani vea chuthleng le do kan te a han om khap mai phei chu khosak ti ol sam hiana sia a hengte hi sawan thinga tanga atuk chop te anni azin kar laka hian sawa chu alova a fe thina hun ol hi darkar chan ve po anei ngai lo ti tur hi azong ruai thin chun lai hian midang te chu an chola sawa chu a chol ve ngai lo thlei thang kam nan te emo atlang mi puite chongzir nan tal te a mang chin midang chuan hop khop an thar lo hian an chan tok tura an da a sawa chu ani ve lo thlo ma zau ula bule vaimim te tu hnem ula enga ngi hop khop in thar lo te lulang ti in a ring tu puite chu azil thin ring tu te zinga chuan cham deuh le in chedeu emo manro chedeu emo nei an mu chuan la ring ve lo ho chuan in pathian chu biak tlak avani vak om lo vele ti mai te an ching thina he hi sawan a hlau thonga taima tur le thlo ma te zau turin azil hlom reng ani sawa ero chuan thil dang ber ain thushil chu chula ti a thushil thiam tur chuan chiar le zir hnema tul ti po asia tribe center a chen chung te hian duam takin thilangai thla a azira kesola le tamale apile pu zirtirna chu atam thei ang ber adong thin dalat khwa a zirreng po chu dik che ina shelawa thingtlang reilu tu khan thangla ni che ina she boklo sawa chu kong tam taka an la zirtir renga ama zirtir tu te chunga alom thei em chin voi khat chu apule kesola le tamate chu kesola te kholama anjin azui ve a he nam hi stre nam tia kawani he stre nam te hi phaizol china an chenga leilet te an nei hloma an bu po hi tlangram bu ai chuan a tuilo deuh ani ange sawa pek chuan kesola chi puite bu tuilo zia chu asoi sela kesola ril ru chu ati buai deuh ta a bu fai tuilo vel boy pui ai chuan thil thar zir zel kong thar mu chwa zel hi adik zok ti ina zel ta a kesola chuan athu soi chu atakin alantir ngalani ti entir nan anupui korlum tur a phiar zo chu a han entira bible po hi shehle ila a han ti khum le a thung lui hi antlang mi chonga le lin lani lo ma se anna mis chuan le lin ani to a kesola hian alo chiar ship to pek hi alo nia abik takin dan le zol nei te thu kha kesola chuan pathian chuan ama mi ten athu an oi chuan mal som na in avura an oi lo chuan a shem chin ti te alo shevek to a achipuite chunga hetiang bok hi a thleng thei ti aringa daniela sakei baknei puka an paite heprai mi pathum meipuya an pailu te chunga thil thleng te kha pathian thu an oi wang chi ani ti te po a chiar to a heng thu te hi sawa chu a shil vele chhongta a tin lal ne buka ne zara chu a chapova pathian thu a oi lowa wangin ramsa anga lobet petin ramsa zinga a cheng ti te po chu tual meilum an ai pa chuan sawa chu a shil ta zela tribe center a emo anjin ho na a emo khoya po an omdun na apianga kesola chuan sawa chu azirtir renga sawa chuan a hriat hnem pha reng mai kesolan aron angin thil ati thlap thlap zela sawa chuan van tharau la hrengai lo nam te chu atlo pop zela tin ama chipuye a shil to hnu te po akan non le thina achang chuan aril ru te a han hnual le lek thina ring thar ho te chu arin ain an thang chak lovina sia a pathian chanchin ka han soile an sha thiam mai silawa an han sha thiam po in an zom du le silo ti in aril ru mang ang hle thin thingtlang kong chetak taka wa dor ring mai te ha chunga thusil lo tul bok nen na top chin nei lova ain bar lut hi ani chia maya arin angin anni la chuan an zom mai box thin silova heti lai hian sawatan thil poimo de maya lo thlengta
kara khan keipo van pathian rong bol ani ka du ve tak aron ti tatlat maya kara chuan pathianin ka u chu nupuya peya ti atangina han ngai to chawa ha kheng thlave hau lovin anupui han hat kheng thlave hau lovina ha kheng thlave hau lovin nupui han mu tak mai hi chu thil makani pathian ti sakani nge mai ka upo ati sak chuan keipo enge min ti sak lowang ti in aron in ngai to harta hi alonia anaw karamizia a hian pathian man thei tur thil tam tak a omti po asia a kara hi a huai sena thil har satak po ti huam zel mi ania atuma lum chu hlen ngei du mi ani voitam taksa wa hian anaw hi azertir to a ala oi thei mai ri lo tuna azet chon kara chon ka mu ve ta aron ti chuak phong maya ani a mu tange mai a u angin pathian thu a aril tram ve ta thu han soi mai po atim lo a thu soidan po a toy tek tok hle mai an kho chapela a u pulpita ding chuan pathian chu atha ke chu ka lo thalo ka that lowa wangin I swa chu athi pathian chuan hei hi swalta na to ka ti tuna chuan pathian thatna ka nei ta ti ina soi ve ta ani ma se karatan chuan henun thara nun chho hi thil khir ani don midang tela chuan ala nau pang hle si a ingia hriat te lulang keini min han shil te han tum le ngala an ti hloma hlau ang tak tak chuan an tharau roi chena a chuan a zuk tel le tamai boka van pathian hi ashe tak tak ngut lowang an ti pha le zwala savanen an khai khin fo le ngala heti thua hi chona u chu a khan lo hle boxi ma se a u hian a fui sau sawa pathian rona ama a chau in ngat turin a fui renga an khua a putar hote ron lova nulat langwalte polte chiam lo turin a fui boka savan nupuya anaya changa kumthum nuwa chuan kara chuan nupuya tana a it em mai nula pakhata moveta a henula hi pathian zui tu te zinga pakhat anma ni khwa ami nge yani aming chu jiani ani nute lam deu ania nu thashui nei tak chu ani lem lo ma se ama chom tu athin lunga pathian nunga nei tlat ma shwai thiam thil huai hot thiam mani in phat san mi ani kara anei nu phei hi chuan savale anpa kara omlo hlan te hian an biak ina chuan thu a soi thin an fatir pian nu rei vak lova chuan kara chuan jeni taimak zia a hmuwa naw pochungin bu achila azap faya suma adeng le thina henu hi ka hakhen balwanga ka nei theyem ni teulo pathian min pek liao alo ni hi atita a keitlukani hlo hi an ombik lowang atiril ru a nikhatchu tlailama hian sawa chuan kara hnena dalata kanpu hnena kalkha mana khani soya inge ing antak ti ina zota sawa hian chu skola kalchu karata na harsalo ti po ashil fowa sawa vek chuan karni nu hian keipo chuk katuma minzui ve ta che a hantile a kara chuan a chang thei mai lova zuk chen chunga e man tura nei lo wanga ni a jeni chu a hanbia a cheng zani la yangai don si a hantia sawat luk bokin jeni chuan kalse ati boka jeni chuan a thei dan tur chu angai to ta a tlai khat chu an vok pa dai pona changina zuk khal chuaka kara hnena chuan kan vok hi zani chuan shal maila a hantia kara chuan rem tia an shal ta a savanen jimile a unaw pa fappa naupang pahni nen chuan dalat chu an panta a kara chuan poisa anei ta a tumna ru tak anei bok dalata tribe center school chu sawa zukal tir ai kha chuan alo lian to hleya in thar te po an lo sak bel le cheu to a pakhata chuan zerlai te chu an cheng khoma kronga mana saphai betu te lo dan kir thuwa sawa puitu kha an ho tu ani chokale cho eina lama in hlo chop ho te chu a enkol bika karapo chu krong a ho te zinga chona telveta a krong a hi ho tu khir khan tak mayania a tirbera chon chu e kham nuin kara chu chokalam panin a thleng nen thirfian nen akal phea krong a chon mimol pa local te a han ti tuara chu in bangshula chuan bell ring rek hi a in tlar thupa lian pui puyan ni hloma
kronga chuan heng bel te hi chu e ma in I chung khat vek turani atia kara chuan ti tura pe ka wang chuan kronga chu lom thua shila skula kalkha adu berani a he na po hi zerna chi khat chu ani ve tho ti ina ngai to a ma se a han ti ta chu alo har sa tham khop mai ti a muwa school no pang zong tlan khop tui han choi nga chu alo na men lo khop maya chun chu e ma chona choi khat man ta hau lo maya cho chu a chang talwa ti chuan ril tram dang char chuan tui chu a choi ta maya atuk le a chuan jing le zwala athowa nga man nge turina beya ma se atlin chuang lo cho e lo bok chuan a om le thina ril tram le lung nura a om tak renga wang chuan a zerna lama po ati that thelo pha ta a kar khat a han ral meu chuan kara chu a hnual ta hle maya atuk jing taka chuan a insiam sok soka an kholam pan chuan a kalta a jing tong chaina a anaw kara alo lan ve tak lo wang chuan sawa chu angaya tha theilowa a ho ni nge yang ti a ringa a ta a awa phak ta nge ya engti ziang nge ni ta a han tia kara chuan a ha thlak em mai a han ti ve a sawa chuan thin rim deuh chung hian a ha thlak rengang chu ke po hian shei puya thing kit chungin nasa taka thok rimin hei kolom hi ka dong thei ta chawani hi hetiang narim thok ma sa hau lo hian heng pathian thu te hi ka hriang mo a han ti zui le a karaphun no chu hriat zui zel po adu lo anin khal let le thei ta shama hemi tum zet hi chuan kara chu asang zok zul na a ano pang che che hle mai savala chuan fati hau ang mai na hau boka savanu pui dreami chu chauka a school zir tir tu te chopetua atanga tu khachu karam mela movelo ti a she chuak ta a bela chhun kha nu chuan dreami chuan karan hena chole chme te I eidu to em a hanti a alo du to na meu mai an chu thleng lian ber khat hlir voithum khor chu a han ei zo ta vek reng mai ani chuta tang chuan dreami le nu pakhat dang chuan kara chu chuan pe ve ta zia a chang phei chuan tuite po an han choi puya ni khat chu dreami chuan sawa hena kara na hi arit lu tu ka ni ti ina shila chu wang chuan a lom atlan bo reng kha sawa chuan ati khum maya dreami chuan ingi moti in soi puite a han ti le a sawa chu abu ngata ma se soi pui lawang ati loi si a kara le kronga chu anin ngei vak lo ti a sia a karatan hian arip lutuk ti po sia ma se anawani sia han soipui em chuni ina she silo kara hian pathiana in nga zok azerna na tangka yang keima a in nga ai chuan a tha zok ti in angai to ta zoka tuntuma tan chang khami china khang kan du tok le photanga a chhun zom na hi karon ti chuak le thuaya nga min lo ngai thak sak le theu don nia